Hnahchang rama thil thleng mak bai Lallur a sai lo, MUP, Khatla South Unit. Hnahchang khua atanga kem khat leh chanve vela hla ngawpui chhungah chuan ngiau kung lian tha leh mar tha zet mai chu a len zawng ringawt pawh fit thum hawlh tlang tum li atanga tum nga lai daih tur chu a ding luah mai a. In thar puah thin te leh keini thingzai eizawng thin te chuan zai atan kan itin ki ah chuan kan vau reng mai thin a. He ngiaupui lerah hian muvan laiin kum tin bu chhepin no neih nan a hmang thin a. Khawtual upa Pu Kawlkhuma te hovin muvan lai bu chhehna thing hi chu upa ten khawih thiang lova an neih thin a ni a. Sawi chak emaw, ki emaw chu a khawihtu chungah vanduaina a thleng duh an ti ngai a, chuvangin tumah inkhawih suh u an ti avangin keini thingzai mi pawhin chil putin kan thlir mai mai thin a, tumah kit ngam kan awm lo va. Biate khawpa Pu Chhimtawna leh tlangval Rualkhuma thingzaia inhlawh tum Hnahchang khuaah hian an rawn thleng a, he ngiaupui hi an hmuhin an mit chu a fu chat mai a, zai tumin an kit ta a ni. An zaina tur hlan te dawhin an bung a, a bul ber chu an phel a, a phel lehlam chu tikiarin an zai tan ta. An zai leh tur a bung khat dang kha an hlan chhak a, a tawlh chhuah mai theih loh turin rinawm takin an thlung bet tlat bawk a. Nili thla thum sangkhat zakua sawmnga pariat nia an han zai leh niah hian chhehna lamah thil mak lutuk a rawn thleng ta reng mai a nih chu. Hemi ni hian. Ram lama hnathawk lova in lamah hahchawlh a kan awm ni nia, chawhnu her hret dar hnih vel a ni tawh awm e. Pu Chhimtawna leh tlangval rual khuma te thian dun thingzaina hmun atang chuan vaivut khu var ni mai awm tak van lamah chuan a khu ding luh mai a, chutih rual chuan a ram rikin a ri dur dur mai bawk nen a rap awm tak a ni. Thawm rap thlak tak kan hriat a, thil khu var van lam hawiah ding luah kan han hmuh khan rilruah ngaihtuahna dang a leng tawh lo va. Kan thingzai te hian tawhsual an tawk ta ngei a nih dawn hi tiin a hria leh a hmu hmasa tute piang tlan hmasa kan chang a. Rualkhuma chuan nu thingphur te lo hmu fuhin chhiat an tawh thu leh khawchhungah zual ko tur khan an lo chah An lo chah tih kan hre ta nghe nghe a, a hmun kan va thlen chuan a Rualkhuma chuan a thian chhimtawna ruang chu hmun rem laiah fel taka seng hawiin a lo thutpui ran mai a. Pu Chhimtawna taksa te a lo chhiat nasat deuh vangin Rualkhuma chuan a kawr a hak lai hlipin a thianpa ruang tuam nan a lo hmang a, tlangval naupang te si niin pachang tak mai leh Tling taka a thianpa a lo bawisawm dan kan hmuh khan pasal tha kan tiin chhuanawm hlein kan hria, amah Rualkhuma pawh a hnung zang te a lo pilh sen hlur leh nghal. Keini tlangval thleng hmasa tlangval Rothanga Liansiama leh kei chu hmanhmawh takin a zawnna tur kan han siam fel meuh chuan mi pawh an rawn thleng tam tawh hle mai a, a tuam nan a bengvar thuah puan rawn keng te an lo awm nual mai bawk a. Kan zawn haw ta a ni. An van duaina han tawh laia vaivut var ni awm tak van lama khaw ding luah pawh kha khaw thim thlenga hmuh theih a awm kha thil mak tak a ni a. Kan miruang zawn hi a zan a zanin khawng bawk a dah tur a ni a, khuaah cham bang lovin kan zawn tlang zui a. Khua kan kal pel thui hman vak lo tiin Sapuiin min zui hman reng chu lo ni. Upa te an han au loh lo va, tumah kal fal loh tur hei Sapuiin min zui a nia an han ti a. Khatiang hunah chuan thu pawh kha kan awih tlang hlein ka hria. Sapuiin min zui tih a chianna pawh kan mizawn thi far kha Sapui khan a rawn liak fai zel niin upa te khan an sawi a, hlauhawm ther ther tak chu a ni. An chhiat tawhna hmun lamah kan. An chhiat tawhna hmun lamah khan let leh ila, Rualkhuman thih a pumpelh dan chu hetiang hian a sawi. Hlan hnuai lam atang a ni a, a han rik phut khan a dinna zawl kilah khan a bawk hman a, eng thil ber khan emaw a hnung zang chu a hrut pelh ve a ni awm e. Tuan rang hle lo se lang zawng, zual ko tir tur chu awm bik hauh lo vang le. An thing zai phel leh lam leh zai leh tur nghet taka an thlun te, an zai lai te kha thlang lamah an liam thla vek mai a, mahse hmuh tur an awm a, an thing zai chem a tliak a, an zai lai leh an thliar mek lai phel lian tawk tak kha a bo daih mai a, thui tak thleng awm zawn pawhin kum sanghnih 60 thleng khan hmuh zawh a ni tawh lo va, a khuang cher bo hmiah mai hian thil chu a ti mak leh zual a ni. A zirtir, Hmanlaia kan upa ten thil thiang lo leh thil tha lo ti lo tura an tih te kha thun thleng pawn a la dik zel a. Chuvang chuan keini chuan pi leh pu na dam kan neih chuan zawt hreh lo ila, zawm ila, chu chu kan himna tur a ni. Kei pawhin ka pu thi tawh kha la dam se, an dan leh hrai te zawh ka chak thin a ni. Ka ngai thin khawp mai. Ka thianpa Lalnunsanga, Bai, Artia, Ralte Vangkeu. Mizoram hmar lam thingtlang khaw lian vak lo in pawh zasawmnga vel awr chauh awmna khua cheng ka ni a, chhungkua kan harsat em avangin keini naupang lam pawh hi kan eizawnna lam lo lamah hian sikul chawlhah hi chuan kan feh awl lo thin a, kan khuaah chuan sikul te chu kal vein thian kawm ngaih deuh mai Lalnunsanga ka nei a. Kan inawmna pawh a inhnaihin kan inkawm chak kawm thlang au phak hian kan awm a, ka thianpa sang nen chuan sikul inangah te lut dunin a ni lo hi chu thian dang ka kawm lo va, chutiang thovin a ni pawhin kei lo hi chu thian dang a kawm bik vak lem lo. Tichuan sikul te kal dunin kan khuaah hian high sikul thleng bak a chunglam kalna tur hi a awm lo vangin ka thianpa nen chuan intiam rualin Aizawl lama sikul luh chhunzawm dan tur kan rel a. Tichuan, kan nu leh pa te pawh chuan an lo remtih ve mai avangin Aizawl lamah chuan mi motor a bet thlaiin a hnung bawti ah chuan chuangin kan insawh thla ve bauh bauh mai a. Darkar li vel kan tlan hnuah chuan kan tum ram Aizawl chu kan thleng ve ta a ni. Keini thingtlang khua Aizawl vawi khat pawh la kal lo tan chuan kan han thleng chu mak kan ti dun em em a, nuam kan tiin kan nui dun deuh reng chu ni mai. Tichuan, in luah dun tur pawh ka thianpa pa hian a hmain min lo biak lawk sak vek avangin Aizawl veng mawng lamah Ramthar veng an ti a, chumi chu pan ding nghal dunin a kawng te kan hriat loh vangin kan mi hmuh piang zawt pahin kan in luah dun tur chu kan thleng thla ve ta. He kan inluah hi inmal din a ni a, a lian lutuk vak lo bawk. Kan pahnih tan chuan a tawk viau leh nghal. Tun ang hun te hi han ni se zawng, heng kan inluah dun tur hi cheng sanga ai chuan a tlawm dawn lo va. Mahse heng hun lai cheng khata kuhva ro khawr pathum kan lei thei hun lai hi chuan kan inluah man pawh cheng za thum chauh a ni a. Tichuan in chu luah dunin kan sikul kal lo ni ah hi chuan a tul tulah kan inhlawh thin a. A nuam kan ti khawp mai. Thla hnih vel kan luah hnuah chuan he kan inluah hian thil pangngai lo deuh hi kan hre tan ta zauh zauh mai le. Tum khat chu ka nuam sam vak lo va, ka khua te a sik deuh vangin kei chu sikul kal sikul kal peih lovin inah awmin ka mu a. Kan kawngkhar hi tuemawni hian a rawn kik a, rawn lut rawh tunge tih leh thawh ka rual a, kawngka chu kan hawn sak dawn a, mahse tumah hmuh tur an awm lo va. Naupang nghal deuh hoin min rawn fiam a ni ang tih pahin khum lam chu ka pan san leh ta mai a. Khum ka lawn dawn tih velah chiah chuan ring deuh zawk hian kawngka chu a rawn kik leh a, kei chuan rawn lut rawh tih pahin kawngka lam bawk chu panin kawng chu kan hawng leh a, mahse a ngai ang bawkin tumah hmuh tur an awm lo va, ka thin chu rim ve deuh ta. Rawn ti leh rawh se, ka man fuh phawt chuan tu pawh ni rawh se, an chak lo vang tia vui nuah nuah chung chuan kawngka chu ka khar a, ka lawk ta nghal hmak bawk. Khum lamah pawh chuan mu tawh chuang lovin thutthlengah chuan zirlai bu pharin nimin lama kan zir te chu en let mai mai pah chuan minute 20 vel lehkha ka zir tawh ang tihah chuan kan pindan lamah chuan mihring inbe thawm ka hre ta tlat mai le. Ka hawi phei a, kan pindan khum awmna hi a hranpa pindan a nih loh vangin puan hi kan zar mai a, ka thutna atang pawh chuan a chhung lam chu a hmuh theih deuh vek avang chuan mak ka ti hle mai a, chutianga inbithawm ka hriat pawh chu rei lo te hnuah chuan a reh ve mai bawk. Mahse, mak ka ti hle mai, a nihna takah chuan mi huaisen tak ka nih loh vang hian nuam ka ti chiah lo va, a ruk tak chuan Ka hlau ve deuh a, mahse, thawm ka hriat ber inberi a awm tawh loh vang chuan ka thla chu a muang ve ta deuh bawk a, ka lehkha zir lai chu ka chhunzawm leh ta nghal a. Minute sawm vel lehkha ka zir leh hnuah chuan a ngai teh bawkin pindan lam atang bawk chuan a hma ka hriat ang lo deuh mihring thawm, mihring tap thawm chu kan khum hnuai lam atang chuan ka hre leh ta tlat mai le. Mak ka ti tawh hle mai a, ka hlau tawh khawp mai. Han tlan chhuah mai tur emaw tia ka inngaihtuah chuan mahse. Mahni in em han tlan chhuahsan erawh mipa ka nih avangin nep thlak deuh ka intih vangin ka huaisenna zawng zawng sawm khawmin pindan lam chu lutin kan khum hnuai te chu inhrosa chung chuan kan bih a, mahse tumah an awm lo va, chutianga rilru khingbai deuh leh hlau ru deuh chunga ka awm lai chuan kan kawngka pui lam chu an rawn kik leh chiah mai a, ka phu nasa ngei mai le, mahse ka thianpa Nunsanga aw chuan. Arti tih mi rawn koh ka hriat chuan ka va han lawm tak em? Kawngka chu hawngin enga ti ngei kalh kher a, nula tawmpui awmzia zanga ngaih ti tha lo lawm ti chung chuan a inthlak sawk sawk mai a, kei chu thutthlengah thu chungin thil eng eng emaw ka lo ngaihtuah a, ka thianpa chuan enge ni vung vung a, enge lo ngaihtuah, enga ti nge i hmel te chu hlauh nei van ang ve, thil eng emaw tawn i nei em ni tia min zawh chuan kei chuan Zep a tulna ka hriat lem loh vangin ka thil hriat te chu zep leh pai thenawm miah lo chuan ka hrilh fai ta vek mai a. Chutianga ka hrilh hnuah chuan nui pah chung hian ka rin dan vel a nia, i hmingin a nau che em tih min zawt leh ta daih mai a. Kei chuan au lo ve, inbe thawm leh tap thawm lo kha chu thil dang hriat ka nei lo va, hetiang hi ka la tawng ve ngai lo va, ka hlau lutuk tiin ka hrilh ta bawrh bawrh mai a. Chutianga ka sawi zawh hnuah chuan ka thianpa chuan ti hian min hrilh ta. Ka hrilh duh ngai lo che lawm. Hman deuha ka dam loh lai sikul ka kal lova in ka nghah thin lai khan kei chuan ka lo hre daih tawh lawm. A chang phei chuan kan bungbel te hi tla rum rum ang hian a awm thin a. Ka tho va, ka va fiah lahin engmah tla awm ngai si lo va. A chang leh kan khum hnuai tang hian ka hming ngei min rawn au va. Mahse kan fiah thin a. Engmah hmuh ka neih ngai lo vangin kei chuan ngaiah ka lo nei deuh tawh a, i hre har ka ti lutuk zawk a, han hrilh che kha ka tum deuh uk a, mahse i hlauh ka rin avangin ka sawi duh ta lo alawm, thil tha lo kan tana pawi tur em em, eng thil mah a thlen phah lo bawk a tiin ka ngawi mai mai ta zawk a nih kha tiin min hrilh ta a ni. Kei chuan i va na tak, min hrilh ve tur alawm tiin tlai chaw chhum tur te ka siam ta nghal a. Chutia tlai chaw te kan ei zo a, zan lamah lehkha te zira kan thut dun lai tak chuan kan pindan atang bawk chuan mihring inbethawm chu kan hre dun leh ta. Kan in en a, mak kan ti dun hle mai a. Ka thianpa chuan engah mah ngai suh, eng thil mah a ni leh chuang lo vang, an reh ve leh mai ang tiin min tawng thla muan a. Ka thianpa hi naupang te mah la ni mah se, kan khaw lamah pawh mahni chu a ram hla tak taka sachanga kal ve fo tawh a nih avangin hetiang lam thilah hi chuan ka tluk lo nasa kher mai le. Chutianga reh leh tak deuh vang chuan lehkha te chu zir zelin dar 11 a pelh hret hnuah chuan mut zai relin kan mu ta a ni. A rei loh te hnuah chuan ka lo muhil ve ta nge, ka thianpa mu lai chu nasa deuh mai hian a rawn au chhuak ta vak mai a, kei chuan a va pawi sawmin enga ti nge ni, enge ni ta tia kan zawh chuan engmah ni lo, ka thil hmuh sual a ni ang a tih tlat avangin ka zawt nawn duh ta bik lo va. Tichuan ka zun a chhuah em avang chuan ka tho chhuak a, zung turin pawnah ka va chhuak a, hetianga kan harh hian zing lam thar hnih a lo pel tawh a ni. Chutianga pawn lama zung tura ka va chhuah chuan kan zun in piah deuhah chuan mihring ni mai hian ka hria. Hmeichhia, kawrfual ha hi ka lam hawi zawng hian a lo ding reng mai a, ka hmu thut chu ka hlau kher mai le. Ka ṭei deuh ṭhawt mai a, ka ṭhianpa chu rawn tlan chhuakin, Enge ni ta? A rawn ti a, ka bula rawn thlen chuan kei chuan, Saw, en teh tiin ka kawk a, ani pawh chuan mak a ti khawp mai, Tunge ni ang aw? Mihring nge thla ni ang aw? tiin kan ngaihdan leh hmuh dan te kan sawi lai chuan kan lam hawi chung hian min rawn hui a, chu veleh khawi atanga rawn thawk chhuak nge tih pawh hriat loh hian thlipui ang mai chuan a rawn ri ta hum hum mai le. Kan hlau ve deuh bawk si nen ka thianpa chu inchhung lamah ka pawt lut a, kawngka kan kalh a, hlau dun tak chung chuan khatiang kha i hmu tawh ngai em? Nang hian i lo hmu hmasa leh tawh hial lo maw? Han sawi teh, thil zep a hun tawh lo, engkim ka tel lova i thil hmuh leh hriat zawng zawng min hrilh ve vek rawh tiin vin deuh tak hian ka zawt a, chutianga ka zawh hnuah chuan heti hian ka thianpa Nunsanga chuan min hrilh ta a ni. Min ngaidam la, i hlauh ka rin thin avang hian engmah hi ka hrilh duh ngai lo che a, mahse ka hrilh tawh ang che. Ka sawi angin ka dam loh lai sikula i kal bo hlan te khan kha nu ngei khan ka mu hi mi rawn ti harh thin a, a tirah phei chuan ka hlau thin khawp mai. Mahse ka hmuh piang hian hlauh tur ang hian a awm thin loh avang hian ngaiah ka nei deuh tawh a. A chang chuan ka muhil lai te hi kan khum mawng lamah hian min lo thlir reng thin a, ka harh zawk a, ka hmu thut chu ka phu nasa thin khawp mai. Tunge ni ka tih laiin engmah a sawi ngai lo va, a kut hian min hui a, mahse amah hi a ral leh daih thin si a, engtianga han tih dan vak hi a vang em a ni. Nichin ka mu lai ka rawn au chhuah vak na chhan kha chu ka mu a, nang kha chu i muhil tawh a, kei chu thil eng emaw mai mai ka ngaihtuah kual avangin ka muhil lawk thei lo va, dar hnih vel kha ni tain ka hria, ka muhil dawn suar suar tihah chuan ka khum lu zawnah tak mai hian a lo ding a. Nang pawn i rawn hmu ang chiah khan kawr fual a ha a, rawn kun hniamin ka hmai zawnah tak mai hian min rawn bi a nih chu. Min rawn insiam chhiat khum ta vak mai a, hetih lai hian ka harh vek a, ka taksa chu ka che sawn thei lo reng reng a. Min insiam chhiat khum vak hnuah chuan khum mawng lamah hian a chhuk thla leh a, ka ke ah hian min pawt a, a kut lah chu a vawt em em mai leh nghal bawk si nen. Min pawh vak vak lai chuan kan kawmthlang te ui chu an bauh chuah chuah mai a, ui bauh ri hriat vang chu ni mahna min kawk a, insiam chhe vak chung chuan a ral ta riai riai ni berin ka hria, tichuan ka rawn au chhuak ta vak a nih kha tiin min hrilh ta a ni. Mak ka ti hle mai, eng nge maw awmzia niang le aw, kan kawmthlang te hi thil awmzia hi zawt ve hrim hrim ila, Tha tur a ni, an lo hre ve tawh thin mai thei a, zawt ve hrim hrim ila hmalak dan tur te pawh a awm mahna tiin chutinga kan ti ti a, thil eng eng emaw kan sawi dun lai chuan khua pawh a var ta bawk a, tui hi tuikhur ami chawi chawp thin kan nih avangin ka thianpa pawh chuan tui chawi turin tin pahnih leh tui kawhna nen tuikhur lam chu a pan ta nghal a, kei pawh chuan ka lo tum dan angin kan kawmthlang te in lamah chuan thil zawt fiah turin ka chhuk thla a. An in ka thleng chu an pa ber chu eirelna lamah chuan lo thuin an chawhmeh siam lai chu a lo chawk hluau hluau mai. Min hmuh chuan e khai lo leng rawh eng nge ni ve ta mial nangni thian tun hi in lo awmna rei tawh teh reng nen hian min rawn len pawh duh ngai reng reng lo mai tia min lo biak mawlh mawlh pah chuan thutna tur an pekah chuan kei chu ka thu a. Kei chuan zep engmah nei lem lovin ka len chhan leh kan thil hmuh leh hriat thin te chu kimchang takin ka hrilh fai ta vek mai a. Ani pawh chuan, A ni maw? Chutianga min zawh takah chuan ka rin aiin in luah rei thei ka lo ti zawk khawp asin. Khi in luah reng reng khian a rei berah ka hnih khat bak hi an luah thei ngai reng reng hleinem. Ni e, khi in khi hman kum, kum nga vel liam ta khan a luahtute zinga mi a nula chhul lam fel lo hi a inawk hlum a. Khata tang khan thil mak tak tak hi an tawng ta fo thin a nih khi. Kei ngei pawh hian ka lo hre ve tawh thin alawm. In rawn luah luh hma deuh khan chan khat chu veng chhak lamah khian mitthi ka nei vangin kan leng a. Ka tlaivar ve peih loh vangin zing lam dar thum velah ka haw thla a. Khi inzawn ka thlen khian inchhung lam hi a eng deuh tlat hian ka hria. Mahse, luahtu an awm loh lai nih avangin parda te a awm lo va, thla engin inchhung chu a kap eng a ni ang ka ti mai a. Ka kal pelh dawn tepah chuan inchhung lam atang hian mihring tap thawm ka hre ta a ni. Mak ka tih deuh vang chuan let lehin kan ngaithla chiang a, chu veleh aw thum leh fiah tak mai hian ka hming pum nge mi rawn koh hian rawn lut ve law law rawh mi rawn ti ta mai a nih chu. A mak ka ti khawp mai a, a hnuah tap thawmin a rawn zui leh a, kan lui chu an lo bauh an lo bauh takah chuan ka thawm hriat pawh chu a reh ve ta a ni. Mahse, hmuh tak hi chu ka la hmu ve chiah lo va, hei kan tlangval hian a lo hmu ve tawh ni awm a, mahse tun thleng hian a hmuh dan erawh a sawi chhuak duh miah lo tiin kei chuan a lo ni maw, ka lawm lutuk e tiin ka chhosan ve ta nghal a. In ka thlen chuan ka thianpa tuikawt pawh a rawn haw tawh bawk a, ei te relin zan lama kan thil tawh leh hriat te chu sawi dun a ti ti dun pahin kawmthlang pain a thu min hrilh te chu ka hrilh chhawng ve a, chhuahsan mai la rem lo vangin he kan inluah dun hi hreawm ti deuh chungin kum tawp exam thleng kan luah lui dun ta thak mai a ni. Sugisawa Village Hmanlai tang tawha Japanese hovin thawnthu hlauhawm inhrilh chhawna an neih thin zing mi pakhat chu Sugisawa khaw chanchin hi ni awm e. Hmanlaiin Sugisawa khuaah chuan thil rapthlak deuh mai thleng a, khua cheng zawng zawng an thih bakah an khua chu thlarau sualin a chenchilh zui ta niin an ngai a. Chu hmuna kalte chu thla chuan chenchilhin a rapthlak tak taka thihna a thleng zui thinin an ngai a. Chuvang chuan sorkar pawhin an ram ap atang chuan. Sugisawa khaw awmna hmun thin chu an tarlang duh lo va, a aiawh turin hmun hran daihah an siam ta niin an sawi thin a ni. An sawi dan chuan kum tam tak kal ta ah khan Sugisawa cheng pa pakhat chu a chhan sawi tur awm si lo hian a buai thut mai a, an khua cheng te zawng zawng chu hreipui hmangin a chek hlum vek mai a, a tawpah chuan amah pawh a intihlum ve ta a ni. Chutiang thil rapthlak taka thlen hnuah phei chuan chu khua chu a rauhsan a ni a, sorkar official map atang pawhin a awmna hi tarlan a ni tawh ngai lo va, a chhan chu chu khua chu thlarau sualin an chenchilh tlat vang a ni a, tu pawh chu hmuna kal reng reng chu an thi em loh pawhin an chhia chuan a awm zui zel vang a ni. Khawlem tur an siamna hmun luh dawnah pawh tumah he hmunah hian luh phal a ni lo tih a intar kulh mai a. Chu hmun bul hnai kal te pawh chuan hmun hla taka mipui tawng mur mur thawm te, kut lawm ni awm taka a ri hulh hulh thawm te han hre thin a. A hnuah chung thawm chu mipui mang anga au thawm ang maiin rapthlak takin an rawn ṭe leh ruai ruai mai thin a. Chu hmuna in la awm ang angah te chuan thisen kaina hnu te pawh hmuh theihna la awm a. Mahse, a awmna hmun hi pawnah mite tan zawn hmuh mai mai theih a ni lo thung a ni. Sugisawa khua thil thleng ang chiah hian kum 1938 khan thingtlang khua Kamo an tihah chuan a thleng ve leh chiah mai bawk a. An sawi dan chuan Kamo khua cheng Matsuo Toi chuan zan khat chu an khua mite chu tam tak a that a, tam tak a hliam bawk a. A pi chu that hmasa berin a lu a tan sak a, an khua electric line luhna a ti chhe vek bawk a, an khua chu a thim thup mai. Chu zan thim hnuaiah chuan an khaw mipuite chu ramsa ang maiin silai leh hreipui nen a that ta teuh mai a, hetah hian mi 30 lai a that a, hei hi an khua cheng zawng zawng zat ve an tling phak hial a ni. A tawpah amah pawh chu a silai hmang chuan a inthat ve leh ta a ni. Thlarau bus Mexico ramah khuan thawnthu maksak deuh mai an nei a, chu chu zanlaiah passenger zawng zawng an thih phahna bus an hmuh thin thu a ni. Mexico ramah i zin a nih chuan Toluca leh Ixtapan de la Sal an tih khawpui inkalpawhna kawngpui nuam leh zaupui mai khu zuk tlawh la, hmanlai chuan khu kawng khu khu ting ang khual a ni lo va. Tun hma chuan khualzin ten kal tlang an hreh lai ber hmun a ni zawk thin a, a kawng chhengchhia leh teh lutuk mai te. Thli thawhna tak leh kawng kual em em maiah chuan motor tam tak an lo chetsual fo tawh thin vang a ni. He kawng siam that a nih hma kum engemaw zat kal ta ah khan Ixtapan de la Sal khua atang chuan Toluca panin bus pakhat chu a tlan chhuak a. Zan rei tawh lampanga chhuak an nih avangin a mi chuang tam zawk chu an mut a chhuak hle mai a, bus ah chuan an muhil bawrh bawrh mai. Bus in tlang bul thut a thlen dawn awi tlan deuh ah pawh chuan harsatna em em tawk lovin a tlan zel a, passenger tam zawk chu car kawng a lo zin fo tawh an ni a. Han hlauhthawhna em em pawh an nei hran lo va, tlang chhip an thlen chho dawn hnaihah chuan ruah chu a rawn sur tan ta. Driver chuan kawng kual ulh tak mai an thlen dawn avangin a fimkhur hle mai a, ruah lah a sur tam tual tual mai, kawng lah a nal tawh si a. Bus chu a hma aia tlan chak avang chuan passenger ho chuan tlem chuan an hlauthawng deuh. Thenkhat chuan driver chu an han au va, mahse engtin mah a rawn chhang lo va. Motor lah chu a tlan chak sauh sauh mai a, passenger ho pawh an hlauthawng tawh ngei mai. Chutih lai chuan driver chuan brake a fail a nia tiin a rawn au a rawn au chhuak ve ta a, bus pawh thunun zawh loh khawp a chakin a tlan a, car lovah kawngkual ulh tak chu an thleng a. Bus chak taka tlan chu tlang pang awih bir vut maiah chuan tlan liam ta vawn vawn mai ni. Tlang pang awih bak bahai lutukah chuan a insawh thla bauh bauh mai bawk. Passenger tam zawk chu a hmunah an boral nghal a, nikhua hre lo leh hliampui tuar an awm teuh mai bawk. Bus chu a chhe hneh hle mai a. A rawn kang zui leh ta nghal a, reilo teah bus chu a kang kai ta vek mai a. Chu zan thim reh ruih hnuaiah chuan chu kawr ruam chu na tuar ṭe thawm leh mang ang au rawlin a luah khat zo ta a ni. Chhiatna thleng an hriat ve leh chhan chhuaktu pawl pawh an che chhuak thuai a, ruang sawp chhe tawh tak tak leh kang bang vel chu an chhar khawm a ni ber mai. A hmuna kalte pawhin thil thleng chu a rapthlak an tih thu chu hahipin an sawi ṭhin a ni. Khami ni tang khan mi tam takin Kha bus kha an hmu thin niin an sawi a, an sawi dan chuan bus chu i lo phar chuan chu bus chu a ding ang a, kawngkhar chu an lo hawn cheng a, seat pakhat chiah a lo awl ang a, i thut chuan eng emaw fel lo awmin i hria ang a, bus a chuang ho chu tumah an muhil lo vang a, an lo meng vek bawk ang. Hmalam thui tak thlirin tawng miah lovin an lo awm vek ang a, chumi hnuah conductor ni awm tak an kal kual ang a, ticket chu a rawn khawn kual ang a, nang erawh chu hmu loh ang mai chein a kal pel ang che. Toluca chu in lut ang a, terminal thleng loin bus chu a inher leh ang. Hetah hian nang chu chhuk turin an ti cheng a, hetah hian a chhan i zawt emaw i la chuang lui zel a nih chuan i tan a tha lo khawp ang le. An sawi danah chuan bus atanga chhuk dawnah chuan hawi let tawh miah lo tur a ni a, i hawi let a nih vaih chuan i va hmuh tur chu i suang tuah phak lo a ni ngei ang le. I chuanpuite chu ruhro leh hmel rap awm tak tak pu. An thih dawna an hniam tuar ang ang khan a lu lang tawng a, tin nang pawh an chhian a zui cheng a, ni rei lo te hnuah chuan mak tak avangin i boral ngei ngei bawk ang. He thlarau bus hi mi tam takin an hmuh thu an sawi fo thin a, nang i chuan chakna zawng a ni em le? Kei leh ka thianpa tawnhriat bai Zakapa thingsul thliah rambuai hma khan Khawzawlah kan awm thin a, sipaiin kan khuan hal avangin chhawrtuiah kan ral tlan a, kum khat leh chanve vel kan awm a, kum khat phei chu thlawhhma pawh kan la ve nghe nghe a ni. Chumi kum bu seng lai chuan thil mak ang reng tak kan tawng ta. Ina awm chu vai hlau a tlan chhiat fo a ngaih thin avangin ramriah mai chu kan thlang zawk a. Hrangzuala te chhungkua nen kan ni a. Hrangzuala chu mna volunteer CO a ni a, a clerk a riahpui bawk. A nupui leh a fapa nen kan vaiin panga kan ni. Zan khat chu Hrangzuala te pafa chuan hruiah buh an chil a, keini pathum chu thlamah kan awm a. Hrangzuala fapa chuan, Ka pu, lo chho teh u, a rawn ti a. Tichuan kan chho ta dial a. Hruiah chuan kan thu khawm a, rul lam kawng atangin thil puak ri pawp pawp a awm a, kan ngaithla thap mai. A puak ri chu a tam ta tawlh tawlh mai a. A ram dapin a rawn dap thla ta. Ngawpui chhungah te chuan a puak ta chuah chuah mai a, a puak ri chuan thangkhaw ka nei miah lo va, a ri lian pawh a ri te pawh a tang at vek mai a. An nu ber chuan, Vai an ni ang, kei zawng ka hlau a ti a, kei chuan, Hlau suh, khitiang ram rem lo atangin vai an rawn kal lo vang tiin ka tawng thlamuan a, thil puak chu Kan lo lu kan vau chinah chuan tawp hmak zel a, hetah chuan i kal lo ang u, Isua hote an awm, an te vu mai an ti a nih chu tiin an nu hlauhlawp chu ka hnem a, vau sir tawn tawnah a puak thla zel a, kan lo mawngah insuih fin lehin tuivawl lui lam panin a puak thla ta tuk tuk mai ni. Troy puk huai te nen insawm khawmin assembly an nei dawn a nih chu ka ti vel ta mai mai a, kan thlamah kan chhuk leh ta a ni. Chhawr tui pau palam deuh ho kan hrilh a, anni chuan sawlai neih kumah saw chuan tho mak tak tak a tam thin khawp mai. Nghalrual buh rawn ei tur ni awm tak hian vau chhungah an ngek sup sup thin a, buh karah silai nen kan lo chang a, kan bul lawk lawkah te an nguk liam sup sup mai a ni. A chang leh sakei mi tih thaih ni awm tak te hian an rawn ti thin a, an ti a ni. Mak ve tak chu ni. Chhawrtuia kan awm lai bawk hian ni khat chu Pu Thangkaia nen len deng turin kan chhuak a, rengte luiah kan kal a, tuichang nen a infinna atangin kan deng chho va. Kan man tha viau mai a tichuan li lian deuh pakhat kan thleng chho va, chumi chu kan han deng leh a, kan haw san ta a ni. Hemi hnuah hian ka thianpa chu mah inreng te luiah bawk chuan a lo zuk kal leh lo ni. A thil tawn chu hetiang hian min hrilh ta a ni. Tuichang chhuah atang bawk khan len ka deng chho leh a, kan tawpna kan haw sanna tak lipui kan deng leh chu len kha A nghing lian viau mai a, sangha lian deuh ka man ta nih dawn hi ka ti rilru hman a, kan hnuk chhuak chu le ka thil man chuan len chu a hlip sawk sawk a, lipuiah chuan lut leh ta daih mai, ka hlau a ka hlauh zia mai chu ka haw vang vang mai a ni tiin min hrilh ta a ni. Ka nau a rawn pawt thla, Bai, Joanna Tluangpui hmar zo te. Kum sanghnih pariat kha a ni a, ka putea thiak lama awm hi a dam lo va, a nat zual deuh vang leh a rei dam tawh pawh an rin loh vang chuan ka nu leh ka unaute nen kan kal a. In lamah erawh ka pa leh ka pi an awm dawn avangin thlamuang takin kan kal a, kan naupang ber hmeichhia hi motor chhung uap lutukah a chuang thei miah lo va, motor rui nasa deuh thin a ni a, ka pute hian a ngaihfal bik em avanga kal a ni a, chuti ni lo se chuan ka pa hova i lo nghak tur an ni a, mahse ka pute hun tawp hmu ve se kan duh avangin kan kal luih tir a. Ka nu te leh ka unau dang ho te chu motor ah an chuang lut vek a, kei chuan ka bike ah ka nau motor rui nasa deuh thin hi ka phur ta a ni. Zan tlan kan ni a, ka pu te a chatthla mai thei dinhmunah a ding a ni tawh si a, a zan la la a chhuah a ngaih avanga chhuak ta kha kan ni a, sumsui kan thlen kha a dar zat ka chiang ta tlat lo va, zanlai vel a nih loh pawn zanlai chu a pel tawh awm e tih vel a ni awm e. A ni lo vek pawhin zing lam dar khat chu a ri thuak tawh ang. Sumsui atanga thiak inkarah chuan mi dum kham an tih hi a awm a, zan tlan kan nih mai piah lamah a rin laiin hemi zan hi zan dang aiin a vawt ang reng a, ka nau pawh chuan bike a chuan chuan a vawt duh dawn em mai tih thuah saw lian chha ve deuh mai hi a sin puk hlun mai a. Chutianga ngawi renga midum kham kan tlan lai tak chuan thawk leh khatah ka nau chu a sawl sin ngai te nen lam chuan hnung lamah eu dawr hian kawngpui chhuat char ah chuan a tla hlawm ta tawp mai a, ka nau pawh chu a rawn rak tuar mai a, U Mama ka hlau a nia rawn ti chul mai. Chutih rual chuan kan hnunga rawn tlan ve mek ka nute pawh chu motor chhung atang chuan an rak ve vak mai a, min rawn au chul mai din an rual nghal a. Motor atang chuan ka nu chu hmanhmawh zetin a rawn tlan chhuak a, kei pawh hmanhmawh phe lengin ka bike khalh lai tih din rualin ka ding nghal vat mai. Chhuk thlak ka rual a, ka nau lam chu kan pan khawm a. Kan va thlen chuan ka nau chu a lo khur nasa mai a, a hlau lutuk chu a ha te chu a sehchilh nawk nawk mai a, engmah sawi thei lo va. Kei phei chuan hlauh ai maiin mak tih nain ka khat zawk a. Ka nute chuan a motor driver chuan a lo hmu chiang ni tur a ni. Khatia in tlan kha bike seat hnung atang khan a rawn eu thla dawr a, tuar tual char laiah khan a puan sin lai nen a zangthal zawngin a tla thla a ni. A lan danah chuan pawt thla tu an awm niin ka hria a ti thawr mai a. Khatianga driver berin pawt thla tu an awm niin ka hria tih takah chuan ka nute leh ka unaute chu an thla bar a, an mang a ang ta kher mai le. Kei chuan ka tawng thlamuan a, engmah ni lovang, a sawl sin kha a chhain a lian tham si a, ka bike khawi emaw laiah a bat tang ang a, chu chuan a pawt thla a ni ang, kan ti thla chawt pek a, kei ngei pawhin ka thusawi hi ka ring bik chiah lo va, mahse ka nu leh ka unau te an thla phang ang reng si a, khatianga thlamuan zawng anga ka sawi loh chuan an phili buai nasa dawn si a, an ngaihtuahawm ka tih vang zawk a ni. Ka nu chuan motor ah chuang ve mai rawh se, kei Bawia bike ah ka chuang mai ang a ti a, tichuan ka nau chu khur hlawk hlawk chung chuan motor chhungah hruaiin kan tlan chhuak leh ta hlawm a, ka rilru chu a kal bing hneh hle mai a, ka nu in a min biak pawh chu ka hre chang tawh lo va, ka nu chuan Lalrinhlu tih leh ka helmet a rawn ben thlawr a rual a, khatiang ka nu in ka helmet a rawn ben takah chuan ka ngaihtuahna atang chuan ka harh chhuak zuk mai a, enge a ka ti let he haw a. Ka nu chuan, Thusawi te hi ngaithla ta che, mak lutuk mai min tih a rual a. Chutianga ka nu nen tawng mawlh mawlh chunga kan tlan lai chuan ṭhiak chu kan thleng ta der mai. Ka pute te hi kawngpui ana awm an ni a, kan thleng chu an inchhung leh tual zawlah te chuan mi chu an lo tam khawp mai a. Khatianga ka pute te in kan lut te kha ka nau chu a la khur ngat ngat tho. Ka khawngaih zawk a. Ka pute chu kan va hmu ngei a, a lainat awm ngei mai. Kan thlen hnu reilo te ah chuan a thaw kawk mai a, a chat thla chu a ni nghal mai a. Midang lo awm ve te chuan in pute chuan a lo nghak tang tang chauh a nih dawn hi an lo ti a. Ka pute a kan vui lai vel te pawh chuan ka nau chu a ṭah lo leh a khawng leh ṭhin a, engmah sawi ṭha thei lo bawk. Midang mit hmuh a nuam lo duh viau mai a, a tuk vui zawh ve leh ah chuan ka unau dangte nen chuan kan haw tlang nghal a, ka nu erawh zan khat riakin a cham a ngai a, in kan thleng chiah chu hnar a hlit phawi ang mai chuan ka nau chuan ka hlauh zia kha a rawn ti chhuak phawng mai a, a hma tawng dawn pawh a tawng chhuak thei miah si lo kha, ka pa leh ka pi bulah thil awmzia te kan sawi chuan ka pi chuan. Kan nau thla hual sak a ngai, a ti ta mauh mai le. Kan hual sak ta a, a thla hual sak pah chuan thil awmzia kan zawt a. A sawi dan chuan khatia ka sawl sin lai, ka sin tha tur kha hnung lam atang hian tuimawni hian min rawn ṭham tawn tawn mai a, min pawt thla ta a ni. Min pawh thlak pawh khan ka beng zawnah thaw huam rih ka hria tiin a sawi a. Ka ngaihtuah chian hian. Ka nute chuan driver in pawt thla tu an awm niin ka hria a tih lai kha ka hre chhuak zuk mai bawk a, tun thlenga ka ngaihtuah hian kei a mipa zawk pawh hi ka ṭim leh uai uai ṭhin a, ka nau chanah khan kan indah chhin a, mi zuk rap riau ta mai anih chu, mipa e ti lo chuan khata tang khan ka nau hi vawi khat mah a zin chhuak mang mang tawh ngai lo a ni. Kha lehkhabu rawn keutu kha tunge? Kum 2013 kha nia pawl sawm kan zir lai a ni. Khati hun lai kha chuan high school exam dawn hnuaiah chuan kan zirtirtu ten hostel awm ngei ngei tur an tih avang chuan kan thian thum kei Sangsangi leh Mimi te pawh chuan thuawi tak chuan kan lut a. Kan sikul hming hi engemaw thil thu leh a remchan zawk nan thu pangai avangin min lo hrethiam mai dawn nia. Aizawl khaw chhunga mi a ni tih chiang takin han sawi ila a mawi zawk awm ang e. Kan dawm pawn ve lamah hian lehkhabu bawm lianpui mai a awm a, chu lehkhabu bawmah chuan kan zirlaibu theuh chu dahna bik nei theuhin kan dah thin a. Lehkha kan zir dawn velah kan la chhuak a, kan dah leh mai thin a. Zan khat chu zinglam dar khat vel a ni tawh awm e. Kan dawm kawngkhar inhawng ri riai riai chuan min ti harh a, tu emaw chhuak deuh zuk hi kan han hmu a, a tirah chuan kan thiante zinga mi ni turah kan ngai a, ka um e lem lo va, mutthilh leh tuma kan insiam rem chu kan lehkhabu dahna hmuna box tla ri chuai chuan min ti harh zuk mai a, tunge maw ni le, zanlai pela han che tla chu tia phun deuh nuah nuah chung chuan ka tho chhuak a, ka han pan chho va, kan dawm kawngkhar. A hawn pah light ka nawn chu ka thiannu Ruati geometry box chhuatah chuan a lo ta dar nuai chu ka han hmu a. Ka pan chho hlek a, chhar mai thei a awm chu ka chhar a, a dahna hmunah ka dah fel pah chuan ka hawi kual vel ruai a, tumah ka hmu lo va, mak tihna chuan ka khat. Mahse, ka inher a, kan room lam pan tuma light off a ka lut tur chiah hi lehkhabu inkeu ri ka hre leh ta tlat mai. A rang a rangin light ka on a, kan lehkhabu bawm lam ka hawi chho chu tumah ka hmu leh ta chuang lo va, mak ka tihna a zual tulh tulh mai. Mi dawi zawk zawk ka nih loh vang nge hlauhna chang pawh ka hre mai lo va, vawi thum vawi li vel kan room lam ka pan tur light off Ka zo chiah tia lehkhabu inkeu ri chu ka hre nawn ta awn awn mai a, ka rilruah chuan a tua pawh chu ni rawh sek sek. Lehkhabu keutu hi chu ka va hmuhin ka va han hre dawn rua em? tiin kan inseh ru a. Kan room kawngkhar bul thim thamah chuan ka ding ren rawn a, lehkhabu a rawn inkeu ve leh a inring rana lehkhabu keutu hmuh ngei tum chuan ka chang ta alawm. Rei pawh a la rial lovang tihah chuan rawn keu leh ta. A rang rangin light ka on thut mai a, tumah ka hmu leh ta chuang lo va. Chutah le, ka chuang tuahna phak bak thil chu ka tawng ta. Current chu a rawn su zuk zuk mai a, lehkhabu bawma lehkhabu a vai vai chuan a inkeu ta tluar tluar mai. Ka hmul thi a ding a, ka murin ka ṭim uai uai mai bawk. Hlauhna la men lo hian nasa takin min man a, room-a tlan luh mai tum. Dawm kawngkhar chu amah chuan a innem khar thuai mai a, ka hawng thei ta der lo. Ka phili buai nasa mai a, kawngka chu ka chum nasat pawhin min pui ru ka ti chul a. Kauri-ah chuan ka thiante ho mu lai chu an rawn harh a, chhung lam atanga rawn hawn an tum thin. Kei la inpawn lam atanga hawn tumin ka bei ve fan fan bawk. Chutih lai chuan hnung lam atang hian kan warden Alfred-a kan tih mai chuan, Emily, enge ni ta? I au chiam chiam a mi rawn ti a. Ka hlau lutuk mittui tla phung chuan Alfred-a chu panin ka va kuah thlawp mai a, Sir, ka hlau, kan lehkhabu dah ho hi amahin a rawn inkeu ri vak vak a ka ti chu Alfred-a chuan Emily, i mit vai a ni ang, en ta che, in lehkhabu te chu hei in dah ngai ngaiin a awm vek hi a ti a, ka nen chianga mak ka ti hle mai, thil awmzia chu ka hrethiam lo va, ka hmuh lai ngeiin lehkhabu a inkeu tluar tluar a, current a su zuk zuk kha a ni si a. Chutah ka lu chu a rawn hai a, ka mit sut mai a, ni khaw hre lovin ka tlu ta tawp mai ni. Ka harh leh chuan khumah ka mu a, ka chalah tui huin min lo dep a, ka bulah ka nu pawh a lo awm a, ka nu ka hmu chu ka kuh a, Nu, min hruai haw rawh, ka awm duh tawh lo, ka hlau, ka ti nghal ṭuau mai a. Kan principal pawh chuan ka dinhmun a hriat chuan a hrethiam a ni chek ang chu, ka nu ruala ka haw chu a phal a, ka haw ve ta mai a ni. Exam te pawh chu in atang chuan ka pe ta vek a, kan in exam zawh ni ah chuan ka thiante chuan min zawt ta ngei a, mahse an hlauh ka rin avang chuan ka hrilh duh ta lo law law, kan in exam zawh rualah khan kha sikul pawh kha ka mang tha ta vang vang mai ni. Tunge ka phurh? Kum sanghnih pakua kha a ni a, a thla tak ka chiang ta lo. Durtlang damdawiinah ka nau a awm a, ka nu chuan a awmpui chawt mai. Ni khat chu ka nu chu eng emaw buaina avangin ka unau dang ten an lo awmpui rih a, zan dar sarih hnuah chuan ka han dah a, la haw lawk lo chuan ka awm ve rih a. Ka nau bul lawk a awm ve nu pakhat hi a fate pahnih hian an lo awmpui ve a, a fapa zawk chu Dariat hnu haw thlak tum a ni. An ni erawh hi chu Durtlang ram thar veng awm an ni awm e. Kei chuan kan chhuk rual dawn nia ka thlah ang che tia ka lo insawi pat tak sia chuan Dariat hnuah chuan kan chhuak a, ka thian chhar thar nen chuan kan titi thla pah bawk. Chutah ka zu duh em em rawn sawi rawn sawi chhuah zauh pah chuan lo peng kawi la, in dun ila tiin min sawm ta mauh mai le. Ke zu duh na nana chuan ka it a, ka aw liam nghal puat a, an in lam chu pan dingin kan khiat dun ta alawm. Mahse, ramhlun lam pana la haw thla tur ka nih vang chuan ka in tam ngam vak bik lo va. Zan dar sawm pakhat a ri tep tihah chuan thiana ka tlai lutuk dawn e, ka haw thla tawh zawk ange, nakinah ni dangah kan la inhmu leng a, ka khilai ve dawn che ania ka ti a, ani a lo kai ve deuh tawh bawk nen thla pawh ka thlah mumal lem lo va. Dar 11 chho velah ka haw thla chu Durtlang leitan ka thleng thla chu a vawt ta vat mai le, ka jumper hak kha lum zawk zawk a lo ni lo nen vawt ka ti hle mai a. Thli vawt a thaw deuh heuh heuh mai bawk a, Durtlang leitan atanga ka tlan thla chu rinain motor dang tlan vei vak hmuh tur chu a vang ta pharh mai a, hmuh chhunah vai motor lian buhfai phur emaw tih tur vel chauh a ni a, ka tlan thla zel chu eng emaw ni ka hriat ni, keimah hian mawlhtu eng emaw deuh ka nei a, mak deuh mai chuan eng emaw ni hlo nei ni awm tak hian ka awm a, ka hlauh ber lah ka hre si lo, ka hnung zang hi a kha tawkin a za leh chuai chuai thin a. Chutih lai chuan Bawngkawn lam atang rawn tlan chho taxi pakhat leh a passenger ni ngei tur a ni. Pakhat hian ka zawn a rawn thleng chu mak tih hmel deuh leh ka deuh ho hian min rawn en a. A passenger khan vawi khat chu min rawn kawk zauh leh ta nghal a. Mahse tlan lak loh lai te ni nen engah vak ngai lovin ka tlan pel thla puat a. Mak deuh mai motor chi hran hran chu a rawn chho leh phauh phauh thin a. Chu mite ho chuan mak ti deuh hian min rawn en leh he hu thin. A chhan ka hre lo va, ka bike side glass atang chuan ka nin en dik a, ka hmel engtin mah a awm bawk si lo, a ngaihna ka hre lo hle mai a. Half long ka pel thla tur chiah chu kawng sirah chuan mi pahnih rawn ding chuan mak ti chetah min lo en chung hian i mi phurh kha an rawn tih chu ka tlan thlak rual chuan ka hre thawi fuam mai a. Chutianga an rawn au ri ka hriat takah chuan khal laklawh lai mah ni se kan ding dat a, ka hnung lam ka hawi a tumah ka hmu chuang si lo. Ka rilruah chuan motor rawn tlan ka tawk pheuh pheuh a, ka tawh te khan mak ti deuh a mi rawn en he haw thin te kha ka ngaihtuah chhuak a, chutih lai chuan ka hnunga taxi rawn tlan thla chu ka hnungah a rawn ding chawt mai, a driver a rawn chhuak a, Thianpa i tha maw? min rawn ti chhuak phawng mai, kei chuan aw tha ni mai e ka tih chu driver chuan ka hlauthawng ru lutuk a, ka rawn um thla char char che lawm, i mi phur kha a rawn ti ta mai a. Kei chuan, Tunge ka phurh? tih chuan mak ti zetin kan en a, driver chuan, Hmeichhe naupang niin ka hria, a hnungah seat ah hian a thu a, chuan i hnunga chul thuak thuak reng kha ka hmu alawm a rawn ti ta mai a, ka hmul thi chu a ding suau mai, ka ṭim nghal sung sung mai bawk. Taxi driver chuan, I phurh kha i hre miah lo em ni? min ti a, kei chuan bang bo zet leh hlau titih deuh chuan hre lo, engmah phur lo ang maiin a zang vek bawk si a ka tih chu mak min ti nasa mai. Keimah bawk chuan, Chu chu ni maw? Driver rawn tlan apiangin mak ti deuh a min rawn en he haw thin ni. Khitah Haflong ka rawn pel thla tur pawh mipa pahnihin I mi phurh kha an rawn tih ri ka hria ka tih chu driver chuan ka ring reng a ni. I hriat loh kha engmah phur lo ang mai ni tlan an lawm min tih chu hlauh ai maiin mak tihnain ka khat leh zual a. Driver chuan zan a rei zual dawn kal rawh ka hmaah tlan la i hnung ka rawn dawl ange a ti a. Driver thlamuanna zarah lungmuang takin in ka thlen thah in ka thlen phah thei ta a ni. A pasal thi tawh thla hrang. Ka pasal chu hmankum August ni sawm khan thin tha lo vangin a boral thut mai a, a thi atangin thla li dawn chu a liam ta awm e. Kan fate indang tawh chuan min rawn awmpui a, thil mak deuh deuh kan tawng chho ta fo mai ni. Chung kan thil tawn te chu keimahni tana han hlauhawm leh ṭih khai em em tur a awm lo va, mahse a awm ngei a ni tih leh kan zingah hian eng emawni chu a cheng ve tih chu kan chiang tlang hle a. A boral ni-ah khan ka fanu hian kan motor dahna kiangah chiang taka hmuh thu a sawi a, chumi hnu ni hnihna velah chuan diary-ah ka lunglen zia leh ka rilrua thu awm ang ang te ziakin mitui nen hun ka hmang a, chutih lai chuan daidep ka chalah a rawn fu hlauh mai a, kum 12 chhung chu chunglai hmunah chuan kan lo cheng ve tawh a, chutiang daidep chu ka la hmu ngai hauh lo va. Chumi ni atanga car hnihnaah chuan ka fanu chuan car dahna lamah compressor lo in on reng chu a zuk hmu a. A hun tam tak a hman thinna TV chung hmuna kan dah te chu tumah-in kan en loh lai te hian amah hian a in on leh ringawt zel a. Ina kan awm loh chang te hian naupang ho chuan kan pa thuamhnaw a rim leh a hnathawh a sulphur rim a kut a chang bang thin rim te chu inchhungah chuan an hre leh ringawt zel a. Ka fanu nen chuan kan pa chu kan zingah chuan a awm ve ang mai hian kan be leh ringawt mai thin a, kan kiangah chuan a awm ve reng tih hi min hriattir chu a tum ni berin kan hre thin a, kan nufa hian ka na zo ta chu a ni em lovang chu maw. Kum thum chhung ramhuai nen he chanchin ka sawi tur hi i nawi zawng a ni lo mai thei a. Ka bula mite pawh he ka chanchin danglam tak ka hrilh fo thin hi ka rawn sawi chhawng dawn a ni. Kum sangkhat zakua sawmkua pakhat khan kum ruk mi ka ni a, kan chhungkua chuan khaw dangah kan pem a, school tha zawk a awm a, a khua pawh a changkang zawk ni ngei tura kan rin vang a ni. Kan khaw hmasa ai chuan nuam zawk tak a ni a, Chu khua in la chu a dangdai a, chhawng hnih chauh a ni a, ka pa chuan a chhan a zir chian chuan chu khua chu an din tirh lamah chuan an laihzawhna lei vung leh i lo vel zawng zawng chu chu hmunah chuan an paih khawm a, chuvang chuan chung inawmna chu pawng deuh ta bik niin an sawi thin a, chu hmunah chuan nuamsa taka kum sawm vel kan awm hnuah kan in chu tlem tih danglam kan duh a, kan choka lam chu kan bungrua dahna nen chuan siam zawm mai kan duh a. Chuvang chuan kan inbuan a foundation thenkhat chu kan chhut chhiat phah nual bawk. Chung kan thil tih vang chuan heng tawnhriat dangdai tak te hi kan tawng dawn tih reng kan hre lo va, kan in kan chei that hnuah chuan ka pa stereo system chu amah hian a rawn in on leh ringawt mai thin a, a rawn in on hun hi zan dar hnih te a ni tawh thin a ni. Ka pa chuan chutiang hunah chuan hna a thawk ngai em tih kan zawt thin a, chutiang thil chu ni dangah pawh a la tih ngai hauh lo vang chuan a mak kan ti ngei mai. Kan zuk thlen thlak chuan radio lo in on satliah mai a ni tih kan hria, light emaw thil dang eih pawh lo in on a awm ngai lo vang chuan a mak kan ti thei ngei mai. Light kan on tih leh thawm lo chhuahna chu khawi lai nge tih hriat tum chuan ka ding ngawi reng tih chu ka la hria. Chutiang thil a thlen lai chuan keimah chauh chu harh ka awm a, ka unaunu chutih hun laia kum 14 mi lek chuan mi rawn fiam vel ni mai turah ka ngai a. Zinga kan thawh kim vek hnuah chuan ka nau chu ka hau a, ani chuan a ngaihna hre lovin a bang bo ngei mai. Ka nu leh pa te chuan eng thawm an hriat ve lo vang chuan min ngaihthu tak sak vak lem lo va, a hnu thla hnih hnu vel thleng chuan chu thawm chu vawi eng emaw zah ka hre nghe nghe a ni. Zanlaiah chuan radio chu a rawn in on thut thut thinin a volume chu zawi muang hian a rawn in herh sang thin a, zuk chhuk a zuk awp kher loh chuan a in play tlak tlak mai thin a, tumah chuan ka tih kan ti lo vek a, a ti tur awm lah kan hre der bawk si lo, a rawn in on hun lah muttui lai a ni kher kher bawk nen a volume lah chu ninawm khawpa inherh san chang a rawn awm thin a, ka pa chu a thin a rim phah hial thin a ni. Chu a radio chu a ngainain volume sang lutuk a dah te hi phal ngai lo va, mahse ni pawh chuan thil thleng chu a ning ru ve tawh khawp mai. Ka nu leh pa te chuan ka nunau chuan kan ti a nih an ring a, kan pahnih chuan min hau fo thin a, kan pha nasa thei khawp mai. Mahse radio chauh pawh ni tawh lovin thil dang chu a rawn thleng leh ta tlat mai le. Inchung bathroom a lu ka suk lai te hian bathtub ah chuan tui chu ka herh ni miah si lo hian a rawn haw leh ringawt mai thin a, ka unau te chuan min fiam ni mai turah ka ngai a, bathroom chhunga parda phenah chuan an biru nih ring chuan kan keu vel thin a, tumah an awm ngai bawk si lo. Kan living room atang chuan inchung lam chu eng emaw chen a hmuh ve theih a, kan mit sir hian room pakhat atanga room danga a lut ni awm taka mi kal kan han hmu thin a, tin kan khum sira kan light dah te chu kan awm loh lai hian a lo in on leh ringawt zel bawk. Ka pa pawh hian zanlaiah thawm avanga a mut theih loh thu hi a sawi fo thin bawk. Tin, a khum bula light pawh chu a lo in on ve fo thin thu a sawi bawk a. Ka thianpa leh ka pa pawhin tumah inah kan awm loh laiin inchhungah chuan tu emaw kal kual chen an hmu tawh bawk a. Hetiang thil a thlen hnu kum khatna velah ka pa chu a hnathawhna atangin kan inah a haw a, hetih lai hian midang tumah inah kan awm lo va. Kan inchung chhawna step tawpah chuan ka unaunu ang rual vel hmeichhe naupang lo ding reng mai chu a han hmu ta a ni. Chu nu chuan inhnuai lama kan bathroom awmna lam chu a kawk a, chu nu chu a sam a buang a, kawr fual pawl a nghawng var a ha a, a kawr hak rawng pawh chiang takin a sawi thei a ni. A en reng lai chuan chu nu chu a kawhna lamah chuan a tlan thla thut mai a, ka pa chuan a kalna lam a en zui ngial pawh chuan tumah a hmu zui chuang lo va. Chumi ni atanga rei lo te ah chuan kan thianpa pawh chuan ka pa thil tawn ang chiah chu a tawng ve bawk. School kan bang a, chahbi kan pe a, in chu lo hawng tur chuan kan ti a, in chhunga a luh chiah chuan chu nu chu a han hmu a, a sam rawng leh a sam rawng leh A thuamhnaw hak rawng a sawi chu ka pa in a hmuh a sawi nen khan a inang chiah chiah mai a, kan thil tawn te chu a tirah chuan kan hlau ve viau mai a, mahse kan hmuh tak fo ah chuan ngaiah kan nei a, thla kan hmuh thin lah hmeichhe naupang mai ni bawk nen fiamthu ah kan la a, kan hlimpui ta phian zawk a ni. Thil pakhat mak deuh erawh chu he kan in hi a tir ber neitu khan ama aman a luah atana a sak a ni a, mahse a luah zui duh ta miah lo va, kan lei hma a lo luah tawh te pawh khan an luah rei hmain an hral leh zung zung mai thin a, kan inbul thut kan thianah khan mi an lo phum tawh ang a, chumi thlarau chu kan kai tho tihna a ni mai angem le? Aw ṭih baiawm ramsa emaw thil dang thawm leh an hram ang chiah miin a an zir ang hi in hre tawh ngai em le? In hriat tawh ngei chu ka ring, kei ngei pawhin tun hnai chu ka hre ve ta fo mai a, ṭum khat chu ka thawm hriat chu miten an sawi ṭhin leh an hriat tawh hnu ang kha a ni lo tlat mai. Kei hi ka pa tel lovin ka nuin min enkawl sei lian a. Kum sangkhat zakua sawmriat chho vel apiang ka ni. Ka pian kum hi chu kan zep ve ṭih ṭet ange. Midang ang thovin tlai lam a lo nih chuan bus atang chuan chhukin kan in lam chu ka pan hnak hnak mai a. Ka hmanhmawh lutuk lem lo va, a chhan chu ka hawna tur chu in nuam tak a nih loh bakah ka ṭih ruh ang reng khawp mai. Chuvang chuan a rei thei ang ber ka ṭhiante bulah chuan hun ka hmang ṭhin a. An haw dar vek hnuah kan inruak hawi lam pan chuan ka kal ve chauh thin a, zanlai nih hma chuan tumah an rawn haw dawn lo va, ka ril a ṭam bawk nen kan choka lam ka pan chuan ka hmul thi chu a ding sung sung ringawt zel a, hriat loh karin khua lah chu a lo thim leh der tawh mai. Inchhunga kan light neih zawng zawng chu ka on nghal vek mai a, ka nuin zanriah tur atana a siam sa tilum mai tura a siam chu ka tilum a, living room lamah kalin TV ka en a, engtin emawni hian ka awm tlat mai a, ka che vel te chu min lo en reng tu an awm hian ka hre tlat leh nghal. Awm in awm em? tia kan tawng chhuah pawh chuan chhana reng ka dawng ngai lo va. Kan hawi kual ngial pawh chuan keimah bak chu tumah awm ve an awm lo va, zanriah tur ka pan lai chuan hei an rawn tih thawm chu ka hria, a tirah chuan T_V a ka thil play thawm ni mai turah ka ngai a, mahse ka rin ang chu ni ta hauh lo mai, ka hming ngei mai chuan min rawn koh ta a nih chu, chutah zet chuan muhil tui lai. Tuia min han thei ang mai chuan ka harh ta kawk mai a nih chu. Kan inhnuai thim lamah chuan thawm chu a awm chhunzawm a, hetah lo kal rawh a rawn ti ta a nih chu. Chu aw ka hriat chu ka hriat tawh hnu ni tlat hian ka hria, ka huaisenna zawng zawng sawm khawmin ka duh loh thu chuan ka chhang a. Minute eng emaw zat chu a reh vang vang mai. Ka nu room kawngkhar chu rawn insawi ri dawt dawtin min pui rawh tih thawm chu ka hre leh ta. Chu aw chu ka nu aw ang ka ti hle mai a, inah chuan tumah an awm ve bawk si lo. Kawngkhar bul vel chu hlau tak chung chuan ka va en a, tumah ka va hmu bawk si lo va. A hnu deuhah chuan aw bawk chuan, Min pui rawh, i nu hian pui ka ngai tih chu ka hre leh ta. Kawngkhar chu ka va veng ri thuai mai a, rang takin ka thiante in lam pan chuan ka tlan chhuak ta a ni. Ka nu rawn haw hma chuan ka thiante inah chuan ka awm ta ring a. Chunah chuan ka reilote chhung chu kan awm leh a, a hnu deuhah chuan khawpui lamah kan insawn ta a ni. Chutiang thawm maksak deuh deuh kan hriat thin pawh chuan min kian san ta a ni. Kha nula kha khawi lam mi nge ni ang? By Joanna Tluangpui Hmar Zote. He thu hi Pu Liankhuma tupa Joseph Lalliankima'n WhatsApp private lama min rawn thawn a ni a. A pu hi boral tawh mah se a dam lai khan a tawn hriat chungchang hi a tute ho hnenah a lo hrilh thin avangin Joseph-a hian ka siam that tur niau niauin min rawn pe a, a chungah ka lawm hle a ni. Kum sangkhat zakua sawmruk panga rambuai hma hret kha a ni a, ka fanu Lalnunmawi hian Manipur Parbung khuaa pasal a nei dawn a, keini pawh kan chhungkua chuan kan kal ve a, kan kal ni atanga a ni thumna ka fanu Mawitei chuan pasal a nei a, kan hlim tlang khawp mai. Hemi zan hian he thil mak dangdai tak hi ka hmuhin ka tawng tih ngaihna reng reng ka hre lo va, khatih hun lai khan kan riahna in hi Assam type a ni a, khatih hun laia Assam type in nei thei chin kha chu mi hausa kan la ngai a, a bak kha chu dap in te a la ni fur a ni. Hemi zana ka mu hi zanlai dar 12 chho vel a ni tawh awm e. Zun chhuak chuan min ti harh hlawl mai a, zung tur chuan pawnah ka va chhuak a, an luka thlang lampang dawhkanah chuan ka zung a, chutianga ka zung zo kan lei hawi chiah chu ka hma zawn kawngpui puitling hlam thum atanga hlam ni awm vel lekah hian hmeichhe pakhat Kawr fual chhing lampang ha hian min lo en reng mai a, ka va hmu phut mai chu ehe ka ti deuh thawt mai a, kei chuan Mami eng nge kha tei tih enga ti nge min en reng a, mak min vawn ti awm ve ka ti chu ka biakna chu hrehawm pawhin a lang lo va, min la en reng nge ka biakna chu a bengkhawn lo zawk pawh ka hrethiam lo, kei chuan va pawh tum chuan ka va kal hnaih a. A hmel te lah chu a lo tha vei phian mai a, ka kut a va deh mai ka tum chu a lo duh hauh lo mai. A kut chuan ka kut chu a vai thla nghal puat mai a, keimah bawk chuan, Mami, tu ngei nih, khawi a awm ngei nih? ka ti leh a, biakin awmzia awm lo tih hriat tak chuan min chhang leh chuang lo va, chutianga min en vung vung lai chu mawlhtu awm ang mai hian hma lamah a inher vut mai a, a lu chu a thing ta vak vak mai. A lu a thin rual chuan a kut te chu rawn phar chhuak titih hian a thing vak vak mai bawk. Kei chuan a hawina lam bawka va pan hnaih pah chuan enga ti nge eng nge awmzia ka ti chul a, min la chhang chuang lo a ni. A la ngawi reng a ka rilruah chuan chhul tha lo em maw ni dawn le ka ti a, ka hrethiam lo khawp mai. Chutianga ngawrh zeta a kut a thin lai vel chelh beh sak kan tum chu a rang a rangin a lo vai thla leh a. Keimah bawk chuan, Mami, eng nge awmzia? Min chhang duh bawk si lo va, i tawng thei lo em ni? ka ti chu a lu a thin nghawr nghawr lai chu tawp chat mai a, min rawn en a, min rawn nuih then sung ringawt mai nih chu. Chutia inhmatawna kan din reng lai chuan ka thlenna te inchhung atang chuan ṭeh that ri ka hria, ka hawi let zuk mai. Ka hawi let leh chu ka hma ding reng hmeichhia chu a lo bo daih tawh nih chu. Inchhung lama ṭeh ṭhat ri ka hria, ka va hawi zawk chhung kha second hnih khat bak a ni dawn lo va, engtin nge chutih chhung lek chuan a lo bo hman mak tak a ni. A tuk zinga chaw kan bar lai chuan ka sawi chhuak a, an inneitute nupa chu an inmelh dun zuk mai, mahse engmah an sawi duh lo va, chu lovah kan haw dawn nia ka makpa chhungte bulah ka sawi leh chu. Ka mak papa chuan, An hmu fo alawm, kan khaw mi pawh a ni lo, tunge a nia, eng ang mi nge nih pawh kan hre lo, tiin min chhang kha mak ka tih a tawp thei lo a ni. A mak a ni, a danglam tak zet bawk a. Kha nula kha khawi lam mi nge ni ang tih hi ka inzawt nawn fo thin a ni. Tunah a tawp ber atan ka puin a dam laia min hrilh pakhat hi kan zep tel leh luk ang e. Mihring hi kan thiin kan thlarau chu a kalna tur mitthi khuah a kal nghal mai lo va, khawvelah hian hun eng emaw ti chhung a la vak a la vak niin an hria. Thenkhat thlarau chu hmuh theihin a inlar a, thenkhat erawh chu hmuh theih si loh thawm emaw aw emaw chauh hriat theih si a inlar te an ni a. Chutianga mi thlarau nia an hriat leh hmuh chu an hlau em em a, an thil hmuh sual pawh ni se fiah leh ngam tawh chuang lovin thlahrang nia an puhin an sawi tawh mai thin a, a chang chuan mi mu tha lai te rawn khawih a, ai ta vak vak pawh an awm thin a, dan a ranin heng thil hi khawhar riahpui te hriat a ni ber thin a, thlahrang an tih tam tak chu. Hetiang huna inti maka mak taka lo che duh an awm thin vang a ni. Sazu thawm pawh zanah chuan a lo ring hle mai a, thla hrangah bawk an puh leh ta mai thin a. Fiangam tura an ruat loh vanga engmah ni si lo, an hlauh em em te pawh sawi dawn chuan a tam khawp mai. Kan sawi tumah lut ta ila, kum sangkhat zakua 66 kha a ni a, hemi kum hi khaw ruhlian atanga ramhlun nawt kan pem thlak kum a ni a, heti lai hian ramhlun nawt hi a la lun lo va, a awm hmasa pawl chu kan ni ve awm e. Tuna inhmun ka leina tuna ramhlun Sporting Club field sir te hi ramhnuai vek a la ni a, ka lei tirh te kha chuan hetiang lai ramhnuaiah han awm duh Min lo ti tawk an awm thin bawk. Mahse, a tha ka hriat avanga lei ka ni a, ka inchhir lo khawp mai ti ila ka sawi sual ka ring lo a ni. Heti lai pawh hian ramhlunah hian chuti em emin in awm kan la tam lo va, ramhnuai han tih dawnah ramhnuai ni chiah ni si lo, thing hmun awmna a la awm fur mai a, keini awmna lai pawh bul vel chu chhura rual rual thingkung chu a la ding tlar tuar mai a. Kan piah lawk hi vai sipai awmna hmun a ni a, mahse kan tan hlauhawmin an awm lo va. Kel talh dawn se ka talh sak kher khan duh thin a, ka talh sak tawh hi chuan a sa te hi min hleh ve thin a, tui kan ti thei khawp mai. Nikhat chu an sipai zinga pakhat hi a khawsik chu a tlun hluah mai a, damdawi an ha neih tir a, a sawt si lo, a zual zel mai si a, reilote ah chuan hnuk chu a chat ta mai a. A ruang kha tuna diet quarter ho awmna laiah khian an hal a, khilai khi tun hma chuan vai ho inhalna hmun thin a ni. Chu sipai a thi atanga kar khatna chiahah chuan zan tin mai hian kan awmna bul velah hian mipa na tuar rum ri kan hre leh thin a. A tirah chuan kan piah lawkah sipai tu emaw damlo an awm ang a, a rum vel ni turah kan ngai a, mahse kan ngaih ang kha a lo ni hauh lo va. A tuk khua varah chuan ka va kal a, ka va zawt a, tumah damlo an awm loh thu min lo hrilh chu a mak ka ti khawp mai. Zan dangah chuan hetiang thawm vawi khat mah kan hre ngai si lo va, ngai erawh a ti tha zan lo a ni. Chumi zan ka mu chu min mawlhtu awm ang mai chuan ka thang harh hlawl mai a, ka chal ka han khawi a, ka lo thlan nasa mai hi lo ni. Ka mutna bulah chuan rawmawl chu ka la a, ka hrut huak a, ka mu leh tur chiah chu tuemawni hian kan kawngka pui chu a rawn kik ta dat dat mai le. Ka tho chhuak a, kawngka ka va hawng a, tumah ka va hmu lo va. Thehmeh ang mai hian a reh hian a reh diak mai a, pawnah ka chhuak a, ka hawi vel a, tumah ka hmu lo va, mak tihna em em pawh nei lo chuan khum lam panin ka mu thla leh chiah hi a aia ring deuh zawk chuan min rawn kik leh ta, a rawn chum chiam chiam mai bawk. Chu thawmah chuan ka fate pawh an rawn harh a, Tunge, enge ni ta? an rawn ti hlawm. Kei chuan thaw leh pah chuan, Kan hawng ange, kan en ange, ka ti liam puat a. Ka va hawng a, a ngai teh bawkin tumah hmuh ka nei leh lo va. Inchhung ka lut leh tur chiah chu kan in leh sipai ho awmna inkar, puitling hlam thum bial velah chuan mi pakhat lo ding reng ka va hmu a. A pian hmangah chuan mipa a ni. Kawng duma inngaihtuah muk awm deuh hian a lo ding reng mai a. Kei chuan va pawh pheiin ka va hnaih chilh thuak tawh. A dar a va dawm tum a ka kut kan kan ka va dawm tur chiah chu chu pa chu a bo ta daih mai le. Ehe tih ka rual a, a mak ka ti khawp mai. Ka ngaihtuahna ah chuan kar hmasa lawk a boral vai sipai thla kha a ni thei mai angem tih a rawn lang a. Bing taka ka inngaihtuah lai chuan ka fapa a rawn kal a, Pa, enge ni? Enge khatah khan i tih? Mi rawn ti thut mai chu ka ngaihtuahna kal bing lai chu a rawn ti tawp chiang ngei mai. Ka phu deuh uih mai bawk. Ka fapa nena kan inbiak lai chuan sipai ho awmna hnung lam atang chuan thlarum thawm chu a rawn chhuak ta thut mai le. Vai sipai thenkhat ho te pawh chu an rawn tlan chhuak nasa mai a, Ka pu, enge chu chu a van rap thlak ve an rawn ti a, kan in atang te pawh chuan ka fate ho an rawn chhuak sang sang mai bawk. Thil kal dan chu a tha dawn lo tawp mai tih chuan kan insang mar a, ka aw kan thian te te a. Tungei nih kan hre lo che a, eng ang mi ngei nih pawh kan hre lo che. Engvangin nge hetianga min rawn hraih chiam chiam mai le? Pathian nung ringtu kan ni tawh a, hetianga rawn khawsa mai mai tur i ni lo ve. Ramhuai i ni emaw, thlarau sual i ni emaw, Pathian hmingin min kalsan turin ka duh a che, ka ti ta liah liah mai le. Vai sipai ho pawh chu mak tiin mi lo en he haw hlawm. Khat atang eng thawmah kan hre tawh ngai lo va. Heng thlarau chu leh ramhuai te hi cho loh tur a ni a, cho aiin hau ila, Pathian hming kal bo turin hrilh ila, chu chu keini Pathian nung ringtute tih dan tur a ni. Khawmu chawi bo a ni angem? By, Joanna Tluangpui Hmar Zote. Kum tam tak liam ta, Sangha zakua sawmkua pahnih, January thla tir lam kha ni tawh awm e. Khami thla khan Sihphir luang ram chu the a ni a, lo vatin kan riak hlawm. Pu Than tlawm lova lo tur chu ram chang, hmun rem leh nuam dep dawp tak a ni a, anni chhungkua hi an parual deuh bawk a, kum hlui lamah pawh ṭin khat hmun vel lai chu an vat hman tawh a ni. Tichuan, an lo vahna bulah chuan kei pawh ṭin hnih hmun lek vat turin ka riak lut ve a, a sir lehlamah Pu Chal Hmingthanga a awm ve bawk a. Tichuan ni khat chu lo vata kan han bul tan chu Chal Hmingthanga fapa Lalnunsanga kum 12 mi vel chu a pa lo vahna atang chuan a rawn kal a, Pu Thantlawm lo fapa Lalnunmawi lo vahna chuan sava ka ve dawn tiin a rawn kal a, chutih hun lai chu chawhma lam dar sawm vel a ni. Lo vahna mawng lama a kal thla chu nileng a rawn haw ta lo chuan zan lamah pawh a rawn haw chuang bawk si lo va, a mangan thlakin a buai thlak ta riau mai le. A tuk lamah chuan a kal bona ram vel chu kan han zawng thuak thuak a, a chanchin engmah kan hre chuang si lo. In lama mi nen buaina na men lovin kan buai zo ta. A tuk lamah chuan VC leh khawtlang hruaitu, yma hruaitute nen chuan, Zawn dan tur relin Sihphir kawnah kan inghak khawm ta luih luih mai. Valupa rorelnain mibo zawn dan tur rel chuan tlangval 30 atanga 50 rual vel chunga inthenin hmun tam takah insiamin ramhnuai lam chu chawfun nen kan pan ta sung sung mai. Chutianga ni thum tel kan zawn hnuah chuan engmah hriat kan la nei chuang lo va, heti lai hian kan khaw thenawm Lungdai, Sentlang, Serkhan khua leh Sihphir veng Sihphir veng thar, Selesih, Durtlang leh Sairang khua te hian kan chanchin an lo hriat bakah kan uaime hruaituten khaw dang uaime hruaitute punin hmun hrang hrang atangin kan mibo chu zawn a lo ni ta a ni. Tichuan, Lungdai, Sentlang, Serkhan ho pawhin tlak lam ram, Bemtar, Haram zawng zawng leh Saisih tlang leh Mualkham ram thlengin an rawn dap chhuak vek a. Selesih tlak lamah Durtlang ram zawng zawng chil chhuah a ni a. Sairang lamin Sairang atangin Buichali leiah Durlui dung rawn zawh chhovin an rawn zawng bawk a. Tichuan, Berhvakawn ram dung vel zawng zawng leh Sairum ram Kawngbir lui dung, Sehlawh, Mualkhang ram, Lawngmual ram leh Tuilut ram leh Mualpui ram, Sakhisih ram zawng zawng nen a ram dapa kan chil chhuah vek hnuah pawh chuan chanchin engmah kan la nei chuang lo a ni. Hetih lai hian in lamah chuan Aizawl lamah tawngtai thil hre thei te panin an lo buai ve bawk a, mahse chuti chung pawh chuan chanchin engmah a la awm chuang lo va. Hetih lai hian ni ruk kan zawng tawh a, kan RV kan inhmuhkhawmna tur chu Phuihnam kawn a ni a. Chutah chuan nu leh pa tar chak lo deuh leh naupang deuh ten thingpui te an lo lum thin a, chutiang chiah chuan Sihphir kawnah pawh ni lengin thingpui lum a ni bawk. Tichuan mi bo reng reng ni sarih chhung zawna an hmuh loh chu Mizo danin invui mai thin tur a nih kan sawi lai chuan a tuk ni sarih ni chu a inher chhuak ta mai si a le. Mipui tam zawk thinlunga beidawn thuap tawh lai chuan tlangval tlawmngai leh lena zual te thinlung chu a la beidawng chuang lo va. Mipui tam zawk leh yma nula leh tlangval tam tak chu mibo zawng tur chuan a hma lama kan zawn tawhna hnu en nawn turin kan chhuak leh ta hul hul mai. Nakin hun rei deuh tlai lam dar li leh chanve velah chuan Saisih tlang bul Saisih lui mawng lam atangin Pu Lalremmawi pawl te chuan lui hna lam pana an kal chho lai chuan lui hna lam atangin Lalnunsanga mibo chu a lo phar thla ta da da an han hmuh chuan Remmawia chuan a lo man chawt mai a. Heti lai vel hian in lama tawngtai tu Hranghnuna pawh chuan bo chu hmuh a ni ta tih a lo puang ve bawk a. Tichuan, mi bo zawn hmuh thu chu kan lawmin kan thla muang huai a, tichuan puan chuan an paw thla ta nghal a. Lui mawng, dur lui zawlah chuan hlang siamin nula leh tlangvalin an zawn hawng ta a ni. Lalnunsanga hi chau hle tawh mai a, a thi lo chauh a ni tawh a. Saphi hrik tam tak a kai a, a taksa chu puan a tuam lum chungin sihphir chu zan lam dar kua velah an zawn thleng ta a ni. Damlai thla hi a lo awm ngei e, bai Pu H Lianira Mualpui. Nikhat chu inrinniin lovah keimah chauhin ka fe a, kang var lai a ni a, lo chu lo bing deuh a ni bawk a. Kan piahah chuan lo pakhat hi a awm chauh va, kawrin min danga invah pawh lovin kan awm a ni. Kan lo hi in atang chuan mel li vel a ni a, hemi nia ka feh chhan ber chu zirtawp ni a ni a, thlam chung dal tur leh chhuat tur ka sat a, thaw tan ni ka nghah chuan chik a har tawh dawnin ka hre si a, chuvanga mi awm ni pawh sawi lo a feh chhuak ka ni. Tichuan lo ka thlen ve leh ka chik nghal char char a, ka chik zo tep tiin ka chhak lamah chuan a ri ta chuk chuk mai. Dap zah hnuai chik ka ni a, ka kutah chil ka chhak a, ka chempui ka hum a, ka tlan chhuak nghal a, ka rin dan tak chuan savawm chuan min bei turah ka ngai a, kan hawi kual vel a, engmah ka hmu lo va, ka chhak tlang dungah chuan ka han chho va, thing lian tak bulah chuan ka han ding a, ka hawi vel ruai mai, engmah ka hmu si lo tichuan ka chhuk leh a, ka mau chik lai chu ka chik zawm leh ta a ni, ka chik zo dawn tawh. Ka mau chih hnuhnung ber a chang ka thel fai lai tak chuan vauah mau a sat ri leh ta rum rum mai a, vauah chuan ka va lut a, rahung bulah te chuan ka ding ren run a, kan hawi vel thin, engmah ka hmu chuang lo va, tichuan kal te tur ka sah sa chu ka pu a, ka haw leh ta a ni. In ka thlen chuan ka pa in, Mama, vawiinah thaw mi hria em tih min zawt a, Keimah chauh feh ka nih avangin hria ka ti duh lo va, a chhan chu dawt sawi ka ang dawn a, ka rin vang a ni. Mahse min zawt nawn leh thin a, a tawpah kei chuan, Engati nge ka pa chutiang min zawh leh thin a? tiin ka zawt let ve a. Ka pa chuan vawiinah hlir a ka tih thaih a, chema min sah a tum a, thing nghengin ka ding a, min hmu thei si lo va, vauah mau ka sat ri leh rum rum a, a rawn kal leh a, rawhung karah ka ding a, ka dinna rawhung te chu a kal hual vel a, Min hmu thei si lova tiin a sawi ta a ni. Kei pawh chuan zep nei lovin ka thil hriat chu ka sawi fai ta vek mai a, ka pa chuan i pu chu a tawng vai mai zawng a nih loh chu a ti ta a ni. A sawitu Pu Hlira hian he thu ziah chhan tak pawh hi damlai hian kan thla hi a lo chhuak thei a ni tih hi a ni. Tunhma deuh kha chuan damlai thla ngei a. An thla hmuh sawi a tam viau thin a, mahse tunlai mi tam tak hi chuan an ring thei tlat thin lo a ni. College hostel Hostel a thla hrang leh huai hnathawh vel chu in hre fo tawh awm e. Tun tumah pawh hian chutiang chanchin tho chu kan ngaithla ho dawn a ni. College pakhata girls hostel ah chuan room pakhata awm dun te chu an thiante Christmas chawlh hmanga an haw vek avangin an pahnih chauh chuan khawhar takin an awm dun a. Pakhat zawk chuan lehkha zir a tum zet nain laptop ah chuan eng eng emaw enin an awm dun ta vel mai mai a. Zana rei hnuah chuan pakhat zawk chuan a rilṭam thu sawiin inhnuai lamah eitur lak a duh thu a sawi a, a thiannu bulah chuan ka rawn let leh thuai ang tiin chahbi nen inhnuai lam chu a pan ta nghal a. Pakhat zawk hi chuan laptop ah thil en kualin a thiannu chu a lo nghak a, a rei tak em avangin a laptop pawh off lem lo chuan a lo muhil a, a mut lai chuan inhnuai lamah chuan phun sep sep thawm a hre ta. Chu thawm chu eng emaw inhrut ri hruih hruih hian a rawn chhunzawm zet mai bawk. Chu nu chuan a hlau hle mai a, kawngka lah a kalh thei der si lo, chahbi kha a thiannu khan a keng daih si a, a tih theih chhun chu hlauthawng tak chunga lo awm tawp mai chu ni mai. Thawm lah chuan a rawn hnaih deuh deuh leh nghal a, hlauthawng tak chuan thawm chu a ngaithla kar mai. Hlauhna chuan a rawn man a, a taksa chu thunun zawh rual lovin a khur dur dur mai bawk. Thawm chu a room kawngkhar bulah chuan a tawp chut mai a, kawngkhar chu thil hriam taka ri nang mai chuan a ri hrawk hrawk mai bawk a. Chu nu hlau lutuk chu khumah chuan rizai chuan inkhuiin a mu thlan hluam mai a ni. Khua lo var chuan hreh tak chuan a tho chhuak a, an room pawn lamah chuan mi tu emaw kal thawm a hria, rang takin chumi lam chu a pan thuai a, lehkha thawn semtu ni tih a hmuh chuan tanpui turin a ngen a, lehkha thawn semtu chuan mak tih hmel deuh hian a rawn en a, chupa hmelah chuan hlauhthawnna a hmu tel bawk. Chu nu pawnah va chhuah chuan pawnah chuan a thiannu chu thisen kai hnuang chunga a lo mu reng chu a va hmu ta a ni. Lehkha thawn semtu chu police koh turin a tlan thuai a, zan lama thawm leh thil mak tak tak a hriat te kha a thiannu thlarau thil tih hi a ni thei mai angem le? Darjeeling Naupang kan nih laiin vawi khat na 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 chu kan sikul hran thu kan hriat theuh a rinawm. Classroom emaw zun in emaw store room emaw hi an hrang ngei zel bawk a. Kan senior zawk te khan movie vela an thil hmuh leh hriat te kha a tak tak angin min lo hrilh chhawng a, keini lah khan kan lo awi ve em em zel a, zirlai te zinga thil inhlan chhawn thin chi khat chu a ni ve reng reng mai. Chutiang chuan kan school ah pawh zirlai ten kan inhlan chhawn thin thil chi hrang hrang kan nei ve thin a, a dik leh dik lo chu kan hre hauh lo, mahse kan senior te hnung zuiin kan thulh phah chuang hauh lo va, mahse tuna ka rawn sawi tur hi chu kan school chanchin emaw thlahrang thawnthu satliah mai mai chu a ni hauh lo va, mahse ka thiante tan erawh thawnthu danglam tak a ni thung. Darjeeling boarding school pakhat. Chutah chuan ka lut a, sawiselna tur em em pawh ka hre lo va, tlang thengthaw nuam tak bulah awmin a hmun chu a nuam hle mai a. Darjeeling a school upa ber pawl a lo ni bawk nen, thlahrang thawnthu han phuah chawp a, midang han tih thaih vel kha nuam kan ti thei khawp mai. Mahsela senior ber kan nih kum a lo thlen hma kha chuan kan thil sawi thenkhat leh kan senior lo chhuak tawh vek ten min lo hrilh thin kha kan school bul lawka thil thleng tak tak a lo ni reng tih chu kan hre chhuak ta a ni. Tuna ka sawi tur hi Victoria Boys High School, Dowhill, Kursiang hmuna awm a ni a. North Bengal tlangdung leh chhehvel chu a nuamin vanram nen hial pawh tehkhin chang kan nei thin. Mahse, chu hmun ai nuam ka tih Darjeeling-a Kursiang khua chu ka zirna avangin ka hmu ve ta hlawl mai le. Khawmawi leh nuam tak niin Himalaya tlang a naih a hnaih hle mai a, motor hmangin a reilote chhungin a thlen thei a ni. Kum za chuang lai upa tawh building pakhat Victoria Boys High School kiangah chuan ka ding a. Kawng peng thuam reh tak lam chu ka pan a, tumah hmuh ka nei lo, mahse ka kiangah chuan tu emaw an awm ve tih chu ka hria. Chu hmunah chuan midang pawh ka awm dan ang chuan an lo awm ve tawh thin a, mahse tumahin hmuh an neih thu an sawi ngai lo thung a ni. Chu school ah chuan mi pakhat Joseph-a tih hming pu thian ka nei a, a tawng tam lo khawp mai. Tlai khat chu Joseph-a chuan ka dam chhung zawnga ka theihnghilh tawh loh tur thil chu min hrilh ta a ni. A sawi ang hian dah ta mai ila. Christmas chawlh hmang turin zirlai te chu anmahni khaw lamah chuan an haw darh vek a, keipawh kan hostel awmna A thliar thlang lama ka nu leh pa chu mite inah chuan ka haw ve a, heta ka nu leh pa tih te hi a nu leh pahrawn te amah a dawptu te an ni. He khawmawi tak mai hi nuam chu ka ti viau nain kan in erawh nuam ka ti thei tak tak lo va, tlai khat chu ka cycle nena chhuakin heti hun hi tlai lam darli vel bawr a ni tawh awm e. Engin nge min zem buai chu ka hre tawh lo va, mahse ka cycle chu ka khalh chak sauh sauh mai a. Chutianga chak taka ka tlan lai chuan ka piah ramhnuai atang chuan chak taka min tlan pelh tumtu an awm tlat hian ka hria. Ka hriat loh lai chuan kan school kawt chu ka lo thleng der tawh mai. Ka sawi tawh ang khan school chawlh lai a ni a, hetih lai hian ni pawh a tla tawh a ni. Kan school kum za chuang lai upa chu ka thlir reng mai a ni. Security guard chu gate bulah chuan a thu a, a rilru erawh hmun dang daih a awm tih a hriat a, tukverh lamah chuan eng emaw che ka hmu a, tlai lam dar nga rik dawn tawh ah chu hmunah chuan tunge awm ang? Security guard bulah chuan ka thil hmuh chu ka hrilh a, a hmel ngui hniai chuan mi rawn en in thil tam tak kan hmu awm a, thil tam tak kan hmuh lo awm bawk a, kan thil hmuh te hi a awm ngei tihna a ni vek kher lo tiin Mi rawn chhang ta mai nih chu. Ka rin loh dan lutuk a min chhan avang chuan mak ka ti a, engmah sawi zawm tawh loh chuan kei pawh ka haw ta a ni. Dow Hill Forest, Kursiang hi Himalaya tlang bul thut a awm a ni a, huai chanchin tam tak hriat tur a awm thin a, thawnthu, lungchhiat thlak leh ṭihbai awmzual chu Dow Hill ramhnuai leh Victoria Boys Hostel bul velah te hian tualthana tam tak a thlen tawh bakah Mi bo sawi tur hi an awm zut mai bawk. An sawi tam tak chu hmeichhe pakhat kawr fual var ha vak kual thin an hmuh thu chu a ni a, a hmutu tam tak chuan boruakah tham ral a, a hmel an hmu thin in an sawi bawk a. Chu ramhnuaiah chuan thil thleng tam tak a awm tawh si a, thlarau lungawi lo emaw chhan engemaw vanga zalen thei lo an awm pawh a ni mahna le. Dow Hill Forest kiangah chuan school pahnih a awm a. School pangngai tak tihna erawh a ni hauh lo va, Dow Hill School an tih bakah hi chuan hetiang lam hi sawi tur a tam lo va, mahse Victoria lamah hi chuan sawi tur leh tawn nei tam tak an awm thung. School leh bul vela chengte chuan school tumah an awm loh lai te hian corridor ah chuan kal thawm leh. phun ri sep sep thawm an hre thin a. Mipa naupang pakhat hi school chawlh lai pawhin school tukverh bulah a lo ding reng chu an hmu fo thin bawk. Downhill kawng leh Forest Office kawng vel chu a hran pahin koh dan em em an nei lo va, mahse heng lai vela thil thleng thin avang hian Dead Road tiin an koh thin a. Chu kawng a kal thin te chuan tuemaw hmuh theih loh zuitu an nei thin a, chu kawng chu a nuamin hahchawlh leh hawi khawthawm nanah nuam viau mahse tumah an tawi khawmuang ngam ngai lo va, an sawi danah chuan chu kawng a kal te chuan mipa naupang lu nei lo hian a zui thin a. Chu mipa naupang chu ramhnuai lamah chuan a pil bo zui mai thin a, a hmutute erawh hlau leh thla bar lutukin an awm zui thin a. Hetiang tawngtu tam tak te chuan rilru lamah buaina an tawh loh pawhin mahni intihhlum duhna an nei thin a, huaisen inti deuh chu he hmunah hian kal mai pawh a fuh viau awm e. He khawmawi tak hi ramhuai leh a kaihhnawih ngaina tan chuan hmun nuam tak a ni ngei ang le.